Awle, ngaithlatute chibai leh vek u le. Hmanlai hian Lalram pakhatah chuan Lalte nupa hi an awm a, kum tam tak an inneih hnuah chuan Lalte nupa chuan fanu duhawm tak mai an nei ta a, Lal chu a lawm em em a, a fanu hming atan chuan hming naran mai mai phuah pawh a duh lo va. Chuvang chuan miten hming an put zen zen loh, hming common lo tak mai Lal fanu Fairy-i tiin a fanu hming chu a phuah sak ta a ni. Lal rorelna pindana awm zawng zawng te leh Lalram mipuite pawh chuan an Lal fanu hming atana Lal fanu Fairy-i tia Lalin a phuah chu mawi an tiin an lung a awi tlang em em a. Amaherawh chu, chu thu chu Fairy pakhat, Fairy Farge chuan lo hre vein a ngaihdan a lo ni vak lo va, mihringin Fairy tih hming a lo pu ve mai chu a lo ngaihmawh em em mai a ni. Chuvang chuan en liam mai mai chu a tum lo va, Lal chu zirtirna pek ngei a duh ta a. Hun te lo kal zelin tunah chuan Lal fanu Fairy chu hmeichhe naupang kum riat mi a lo ni ve ta a, nikhat chu Lal in huanah a lo inkhual te lem ve lai chuan Fairy Larki chu a bulah chuan pitar anga inti danglamin a lo kal a. Tuman an hmuh loh lai chuan Lal fanu Fairy chu Lal in huan atang chuan a hruai bo ta daih mai a, ama chenna hmunah Lal in pakhatah chuan a kalpui ta a ni. Larki chuan Lal fanu Fairy chu a inchhungte enkawl fai tur leh a tana ei tur te siam sak turin chhiahhlawh ang maiin a chei bawl ta a. Lal fanu Fairy hnenah chuan, Tun atang chuan helai hmunah hian i cheng ve zel tung a, ka inchhung hi fai takin i enkawl ang a, chu bakah chuan Helai hmuna mei hi engtikah mah i timit reng reng tur a ni lo vang. Tha takin a alh reng tur a ni a, i timit a nih vaih chuan Monster hnenah ka pe daih dawn che nia. Chu Monster chuan mihringte lunga chantir hi a nuam tih zawng tak mai a ni lehnghal tiin an sawi thaih vel ta a. Lal fanu Fairy chuan Largi chu a hlauh em avang chuan Awle ka lo hre reng dawn nia a lo ti vat vat a. Tichuan chumi ni tang chuan Largi inah chuan cheng vein a inchhung enkawl fai hna te chu a thawk tan ta a ni. Hun te a lo kal zel a, kum tam tak a lo liam leh hnuah chuan Lal fanu Fairy chu nula hmeltha tak mai a lo ni ta a. Larki hnuaiah chuan thawk chhunzawm zelin Larki tan chuan eitur tui tak tak ten a siam sak thin a, a inchhung chu uluk em emin a tifai ziah thin bawk a ni. Nikhat chu Lal fanu Fairy chu an chenna in kawt zawl a, tui chik chhuak awmna hmunah chuan tui chawi turin a va kal a. A nautung ken chuan tui chu han thal a han tum a, chumi lai tak chuan tui chik chhuahna laiah chuan chhim bal a rawn zam ta a. Lal fanu Fairy chuan mak ti takin a lo en reng a. Chhim bal zam atang chuan aw a lo chhuak a, Lal fanu Fairy, kar eng emaw zat kal ta atang khan heng lai vela i kal vel leh i che tla lai vel hi ka lo en reng thin che chin. Rei lo te tal min biakna hun i nei em? tiin a lo sawi ta a. Lal fanu Fairy chuan mak a ti em em a, Chhimbalah khan i awm em ni? tiin a lo zawt a. Chhimbala mi chuan, Aw ni e, helai hmuna cheng Fairy hian ka pa lakah phuba lak a duh avangin keimah hi min ru bo ta a. Tichuan, Helai hmun atanga hla tak mai Lal inah chuan min dah bo ta ni. Mahse, kum khat hnuah chuan chu pawh chu a duh tawk ta lo va, ka taksa tel lovin helai hmunah hian min hruai ta a. Chhimbal rawng pasarih tang chauh hian ka lo tawng chhuak thei ta ni, tiin Lal fanu chu a rawn hrilh ta a. Lal fanu Fairy chuan, A ni maw? Pawi ka tihpui hle mai che. Ka pa pawh Lal a ni ve tho alawm. Kei pawh hi he Lal ina cheng Fairy hian ka chenna Lal in atang chuan min ru bo va, helai hmunah hian min lo hruai ta a ni. Helai hmun ka lo thlen atang khan mi tumah ka hmu ngai lo reng reng a lo ti ve bawk a. Chhimbala mi chuan, Kei pawh chutiang chu ni ve tho alawm. Helai hmun ka lo thlen atang khan mi tumah nangmah tih loh hi chu ka la hmu ngai lo reng reng. Fairy chuan ka taksa chu helai hmun atanga hla tak mai lal inah a dah daih a. Ka taksa chu mithi ang maiin engmah hre lovin a muhil char char mai a ni. Helai hmuna awm hi hrehawm ka tiin ka khua a har thin lutuk a, thian kawm tur ka duh thin teh mai asin. Nangmah nen hian thian kan ni thei angem? a ti ta a. Lalfanu Fairy chuan, Aw, duh teh reng mai. Kei pawhin titipui tur thian chu ka mamawh lutuk alawm. I duh phawt chuan thian kan ni dawn nia. Mahse, He fairy in i laka an chhia hman hi eng emaw ni reng reng le? tiin a zawt ta a. Lalfapa chuan, Chu chu ka hre bik miah lo mai, amaherawh chu ka taksa muhil char char chu a lo harh chhuah leh chauhin ka chunga an chhia te hi hlih a ni thei dawn a ni tih erawh ka hria a ni. Mahse, ka taksa chu a lo harh chhuah leh theihna tur atan chuan eng nge tih theih ka nei lah chu ka hre miah bawk si lo. Ka hriat awm chhun chu Fairy Larki thusawi dan atangin chu ka taksa a dahna la len chu Monster chenna buk piah lamah a awm a ni. Mahse, Monster chenna buk chu khawiah nge a awm tih pawh ka hre chuang miah lo bawk a ni, a ti ta a. Chu Lalfapa pawh chu amah ang thovin Fairy Larki i sal atang a ni tih a han hriat chuan Lalfanu Fairy chuan a khawngaih ve em em a ni. Chumi ni tang chuan Lalfanu Fairy leh Lalfapa chu nitinin an inkawm ta ziah a, an lungngaihna te an inhrilh tawn a, an inhnem tawn thin bawk a. A chang chuan fiamthu te thawh vein hlim takin an nui bawk bawk thin bawk a ni. Chutianga nitin mai an inkawm takah chuan Lalfanu Fairy leh Lalfapa chu an lo inkawm ngeih sawtin an inpawh tawn tawh em em a, hun eng emaw chen hnuah phei chuan an lo inhmangaih dun ta a. Fairy Larkiin Lalfapa chunga a dawi hman avang chuan Lalfanu Fairy chu a lungngai thin em em a. Amah pawh chu Larki sala tang ni ve tho mah se, Lalfapa chu tanpui theih a duh em em a. Nikhat chu Lalfapa hnenah chuan, Larki hian engtikah nge hetiang duh hi i chungah hian a hman reng reng a? tiin a zut a. Lalfapa chuan, Ka hre tawh miah lo mai, tiin a lo chhang a. Lalfanu Fairy chuan, Engtin emaw tanpui theih dan tur kawng che ka ngaihtuah dawn a ni. Fairy Larki hian thla bial zan apiangin thil pawimawh tak mai a ti thin a. Chu hun chu remchangah hmangin i taksa chu kai tho turin Lalinah chuan kal ka tum dawn a ni, a ti ta a. Lalfapa chuan, Ni lo ve duh tak. Keini hian ka taksa a dahna lalin chu khawiah nge awm tih pawh kan hre si lo va. Chu bakah lo hre teh reng pawh ni ila chuta kal tur chuan Monster Larkun Monster Larkuni buk chu i pal tlang nge nge a ngai dawn bawk si. Chutiang ang dinhmun hlauhawm taka i din chu ka rem ti lo a ni. Chuvang chuan tum buai lo law law la ka duh zawk a ni. Khawngaih takin kal lo hram ang che, a lo ti mawlh mawlh a. Lalfanu Fairy chuan, Ka thil tih tum chungchangah chuan i phalna ka dil reng reng hleinem che, min dang lo mai ru, tanpui ve che hi ka duh lawm, a lo ti ve tlat a. Lalfapa chuan, Keimah vanga dinhmun hlauhawm taka i din chu ka rem ti thei lo a ni, a lo ti ve leh a. Lalfanu Fairy chuan, Kei pawhin hetiang ang dinhmun tha lo tak maia i ding hi hmuh harsa ka ti ve tho alawm. Tunah hian tih dan tur chu ka hre hauh lo mai, mahse ka tum chhin hmaa beidawn san nghal erawh ka tum lo reng reng a ni. I taksa awmna Lal in chu Monster Larkoni puk piah lamah a awm a ni tih kan hria a. Chulai hmuna kal dan tur chu ka ngaihtuah mai dawn a ni, a lo ti ve leh tlat a. Lalfapa chuan, Mahse, Monster Larkoni chuan mihringte lung milimah a chantir thin asin. Chutiang ang thil chu i chunga thlen hi ka rem ti lo a ni. Khawngaih takin kal suh, ka kiangah hian awm mai mai zawk rawh, tiin a lo thlem ve leh char char a. Amaherawh chu Lalfapa chuan a theih tawpin lo dan tum mah se, Lalfanu Fairy chuan a thil tih tum chu beidawn san a tum reng reng lo va. Chuvang chuan tih dan tur a ngaihtuah ta a, inchhungah chuan lutin Fairy Larky-in mei tih mit miah lo tur tia a sawi chu tuiin a leihlum ta a. A lo beisei ang nge chuan Fairy Larky chu inchhungah chuan rawn lut vein mei chu a thi ni tih a rawn hmuh veleh chuan a thinrim ta em em mai a. Lalfanu Fairy hnenah chuan, Engtin nge hetiang thil hi i ti ngam zawk? Mei hi ti mit miah lo turin ka hrilh mawlh mawlh che ni lawm ni? Chuvang chuan hremna chu i pumpelh hauh lo vang le, a ti ta tun tun mai a. Lalfanu Fairy chuan tipalh anga a lan theihna tur chuan, Min ngaidam rawh, pawi ka ti tak zet a ni, a lo ti ve vel a. Larki chuan, Ni lo, a teuh lo mai, engti kawng mahin ka ngaidam dawn reng reng lo che ni. He plate hi la la, Monster, Larkoni chenna bukah chuan mei alh i va lak mai a ngai dawn ta nih hi. Monster chuan, Lungah a lo chantir lo hlauh che ni chuan mei chu keng chungin rang takin i lo let leh nghal tur a ni ang, a ti ta a. Lalfanu Fairy chuan, Aw le tia lo chhangin rang takin in atang chuan a kal chhuak ta nghal a, Monster Larkoni chenna puk lam pan chuan a kal ta a ni. Ramhnuai pik leh thim em em mai a va thlen chuan chulai hmunah chuan sakhi hi a lo awm a, chu sakhi chuan Lalfanu Fairy a lo hmuh veleh chuan a lo be ta a, Nula, nang ang mihring hi engati nge helai hmun ramhnuai pik leh thim lutukah te i lo kal a? tiin a lo zawt a. Lalfanu Fairy chuan Monster Larkoni puk piah lama lal inah chuan kal ka ngai a ni, tiin a lo chhang a. Sakhi chuan Monster Larkoni chuan a puk a kal ti reng reng chu tumah a chhuah ngai miah lo a nia aw. Lungah a chantir loh vek pawhin tumah nungdamin a puk chu an chhuahsan leh tawh ngai lo a ni, tiin a lo hrilh a. Lalfanu Fairy chuan Monster Larkoni chuan a puk chu chhuahsan chang a nei ve in ka ring a, a puk a chhuahsan ve leh chuan a hriat loh hlanin rang takin a puk chungah chuan luh ka tum dawn a ni tiin a lo chhang a. Sakhi chuan chu chu thil finthlak tak angin lang mah se thil hlauhawm tak a la ni tho a ni. Engati nge mi tui emaw tana nangmah chu dinhmun hlauhawm taka indintir i tum mai le? I hlau ve miah lo em ni? a ti ta a. Lalfanu Fairy chuan, Keimah tana ti ka ni lo va, Lalfapa a lo harh chhuah theih nan hetiang thil hi ka tih nge nge a ngai a ni. Ka tum chhin hma hauhva beidawn chan chu ka duh lo reng reng, tiin a lo chhang a. Chutia a sawi hnuah chuan kal nghal mai chu a han tum a, mahse chu veleh chuan chu sakhi chu Fairy hmeltha em em maiah a rawn chang ta a. Fairy chuan Lalfanu Fairy hnenah chuan, Nula, i huaisenna hi ka ngaisang hle mai, chuvang chuan ka tanpui ang che. He thil hi la la, loh theih loh hunah chauh i hmang dawn nia. Harsatna nasa tak nangman i paltlang zawh lo i tawn hunah i tan a tangkai dawn a ni. Lal fapa taksa awmna lal in chu i pan laiin i rilte chamin thil hlauhawm tam tak i hmaah lo lang mah se i hlau miah tur a ni lo va, engmah i ei tur a ni lo va, i muhil miah lo bawk tur a ni. Ka thusawi chu i hre reng dawn nia, a ti a. Lalfanu chuan Fairy hnenah chuan lawmthu a sawi hnuin Monster Larkoni buk awmna lam pan chuan a kal chhunzawm leh ta zel a ni. Reiloteah chuan Monster Larkoni chenna buk chu a va hmu ta a. Monster Larkoni chu a buk atanga lo chhuah hun chu pawnah chuan a lo chang ta ran a, thingkung phenah chuan a lo ding a. Monster Larkoni chu inhmuh tir miah lo chu a tum a ni. Hun eng emaw chen a nghah vang vang hnuah chuan Monster Larkoni chu puk atang chuan a lo chhuak ta ngei a, ramhnuai lam pan chuan a kal ta a. Chu veleh chuan Lalfanu Fairy chu hmanhmawh em emin puk chhungah chuan a tlan lut ve nghal a ni. Puk chhung a lut fel hman awr tihah chuan a hnung lamah chuan rum hum hum thawm hi a hre ta a, hlauthawng deuh tak chunga a han hawi let chuan a hmaah chuan monster chu thinrim hmel em emin a lo ding run mai a. Lalfanu Fairy hnenah chuan. Nang hian ka hriat miah lovin ka buk chhungah hian lut theiin i lo inring vel a ni maw? a ti ta khur khur mai a. Lal fanu Fairy chuan, Khawngaih takin min kaltir hram rawh, tiin a lo ngen a. Monster Larkoni chuan, Ka kutah i awm reng tawh hnuah hian ka chhuah leh mai che, i lo inbeisei vel a maw? A teuh lo lutuk mai, tia sawiin Lal fanu Fairy chu man a tum ta mai a. Lal fanu Fairy chuan a hlau em em a, mahse inngaihtuah fim vatin a rilru chu a chi ai rei lo hlauh va. Monster laka a inven nan chuan a bula meichher chu a la ta a, mahse Monster chuan eng atan mah a lo ngai si lo va. Chuvang chuan a tan tih theih dang a awm tawh lo a ni tih hriain ip a ken ami thil eng emawni chu a la chhuak ta a. Chu chu ramhnuaia hmuh Fairy ina a thil pek kha a ni a. Chu thil chu a han lak chhuah ve leh chuan a rawn eng ta vak mai a, chu chuan Monster Larkoni mit chu a ti del ta a, engmah a hmu thei ta lo va. Chu veleh chuan Lal fanu Fairy chuan Monster Larkoni chenna buk chu a chhuahsan ta a, ramhnuai dang a va thleng leh ta a ni. Hun rei lo te ramhnuaiah a kal leh hnuah chuan a hma chhuna Lal in chu a va hmu ta a. Mahse, mak deuh maiin chutia Lal in a han hmuh tak veleh chuan a awm dan chu lo danglamin a chau ta em em a, a ril a lo ṭam a, vawt a ti em em bawk a. Amaherawh chu Fairy-in a hnena a thusawi te kha hre rengin a intichak lui hram hram a, chau hle mahse chu Lalin chu thlen ngei ngei tumin hmalam chu a la pan ve hram hram zel a ni. Chutia rilṭam leh chau taka awm lai chuan a hmaah chuan monster hmel rap awm tak tak mai te chu eitur tui hnai tak mai kengin an lo inlan ṭhin a. Lalfanu hnenah chuan an eitur ken chu a ei duh leh duh loh an lo zawt a. A rilṭam em avang chuan Lalfanu Fairy chuan chung eitur te chu lak mai chu a chak a, mahse Fairy in a hnena a thusawi te kha hre rengin chung eitur atana ei chak awm tak tak te chu a la duh miah lo va, a lo hnar zel a. Chau tak chung chuan hma lam pan chuan a kal chhunzawm ta zel a ni. Monster-te'n ei tur an lo pek a lo hnar apiang chuan a ke chuan hling zum tak mai hi a rap zel bawk a. Mahse, chutiang ang dinhmun tha lo taka a din tawh hnuah pawh chuan Lal fanu Fairy chu a beidawng duh chuang lo va. A ke na ti em em chung leh rilṭama chau ngawih ngawih chung chuan Lal in lam chu a la pan ve hram hram zel a ni. A harsatna tawh chu a la tawp chuang lo va, chutiang thil a paltlang tawh hnuah pawh chuan tlang khawk rawk em em mai chu a kal tlang leh a lo la ngai a. Chau em em tawh mah se, amah chu intipau khauh lui zelin chu tlang awih pangah chuan a van chho leh ta a. Beidawng lo va, a beih fan fan na zarah chuan a tawpah chuan harsa takin Lal in chu a han thleng thei ta a ni. Amaherawh chu Lal in a thlen tawh hnuah pawh chuan luh nghal mai thei a lo la ni chuang lo va, kawngka chu a lo inkalh tlat mai a. Lal fanu chuan a bula lung chu lahin tala chu chhut chhiat a han tum a, mahse a ti thei ta reng reng lo va. Chutah chuan a rilruah chuan a ipte chhunga thil awm chu ngaihtuah chhuak lehin a ipte ken chu leiah chuan a han bun ta a, chutah chuan chahbi a lo awm hlauh va. Chu chahbi chu tala chuan a han vih luh chuan a lo inmil chiah a, inchhungah chuan a lut thei ta a ni. Chu lal inchhung mak dangdai zet mai lai vel takah chuan Lal fapa chu tui takin a lo muhil a. Lal fapa mutna bulah chuan va kal phei nghalin Lal fapa chu kaithaw tumin a han sawi ta a, mahse nasa taka a sawi chiam chiam pawh chuan Lal fapa chu a harh thei chuang reng reng lo va, chet pawh a che eih lo reng reng a ni. Chutah chuan Lal fanu Fairy chuan tih dan tur a han ngaihtuah leh ta a, Lal fapa chu dawi hmanga tih mut a nih vang chuan magic thil vek lo chuan a ti harh thei dawn lo a ni tih a hria a, chuvang chuan a ipte ken chu a han chin leh rak rak a, chutah chuan vailin te reuh te mai hi a lo awm a. Chu violin chu a han lak chhuah veleh chuan lo intilianin rimawi mawi em em mai hi a rawn intum ta a. Chutah chuan Lal fapa tui taka muhil chu a rawn harh chhuak ta a ni. Lal fapa chu khum atang chuan a lo tho chhuak a, Lal fanu Fairy hnenah chuan, Duh tak, ka hnen chu i lo thleng ta ngei a nih hi, a ti a. Lal fanu Fairy chuan, Tum pawh ka tum chhin hmain ka beidawn san dawn riang riang lo a ni tiin i hnenah ka hrilh reng che kha, a lo ti a. Lal fapa chuan, Duh tak, nangmah tana thil hlauhawm tak lo thleng thei te pawh hre reng chungin ka tan i nunna i thap a nih hi. Ka van lawm tak em, tunah chuan min chhan chhuak ta, nangmah vangin ka lo zalen ta e, ka lawm lutuk e aw, tiin lawmthu a sawi leh ta mawlh mawlh a. Lal fanu nena hlim taka an lo awm lai chuan chu pindan chhungah chuan Lalnu ni awm tak mai, nu hmeltha tak mai leh amah zuitu mi eng emaw zat hi an lo lut ve ta a. Lal fapa in chu nu chu a han hmuh veleh chuan a lam pan chuan tlan nghalin, Ka nu, ka nu, a lo ti mawlh mawlh a. Lalnu chuan, Ka fapa duh tak, a tawp a tawpah chuan i lo harh chhuak ve ta, ka va han lawm tak em? Tunah chuan Fairy Larki an chhia atang chuan i lo zalen ta e, engtin nge hetiang hi thlen thei? tiin a zawt ta a. Lal fapa chuan a nu hnenah chuan Lal fanu Fairy in a chhan chhuah dan leh an pahniha an inhmangaih dan zawng zawng te chu a hrilh ve ta vek a. Chu bakah Lal fanu Fairy pawh chu Fairy Larki in an lal in atanga a ruk chhuah ve tho a nih thu te chu a nu hnenah chuan a sawi bawk a. Chung thu chu a han hriat ve leh chuan Lal fapa nu chuan Lal fanu Fairy hnenah chuan lawmthu a hrilh ta mawlh mawlh a. Chumi hnuah chuan Lal fanu Fairy chanchin chu a nu leh pa te hnenah chuan lehkha thunin an va hriattir ve ta bawk a ni. Kum tam tak hnuah chuan Lal fanu Fairy leh a nu leh pa chu dam takin an inhmukhawm leh thei ta a. Lal te nupain an fanu Fairy-i a thi duh anga an lo ngaih chu dam taka an han hmu leh ta chu an lawm em em a, hlim takin a lo let lehna chu an lawm a. Chumi hnuah chuan Lal fanu Fairy leh Lal fapa pawh chu an lo innei ve ta a, an zavai mai chuan hlim takin an awm ta a ni. He thawnthu hian min zirtir tak chu keini pawh thil eng pawh tih tur kan hmachhawn dawnin beidawng miah lova kan tih turah chuan rilru zawng zawng pe a, kan theihtawp kan chhuah nih chuan a tawpah hlawhtlinna kan chang ve dawn a ni. Awle, ngaithlatute inzavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Efesi bunga chang chung pangana atang hian kan chhiar ang e. Chuti chuan mifing lo tih anga awm lovin, mifing tih anga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u. Nite hi a that loh avangin remchana te lei zel rawh u. Chumi avang chuan a duh chu ula, Lalpa duh zawng enge ni tih lo hre zawk rawh u. Tumah hian engtikah nge kan Lalpa hi a lo kal dawn tih leh kan nunna hi eng hunah nge tawp dawn tih kan hre miah lo va, chuvang chuan englai pawh hian Lalpa hnenah kan awm a, inpeih renga kan nun hi kan hman a pawimawh em em a. Kan duh dan dan leh kan nuam tih dan zawng zawnga nung mawp mawp tur kan ni lova, Lalpa ta kan ni a. Min neitu duh dana kan nitin nun kan hman hi a pawimawh em em a ni.